clear tu zong zong te in zafa in chibai ka buk le vek cheu ni FIFA World Cup sang ni som ni paruk semi final Argentina la England in khelzo nuwa Argentina players train khat ten an banner ken chuan British ngeng a chhun tatlat maya FIFA lama an zual kong hal ta chuk chuk ani chu Argentina players train khat ten an banner ken a chuan enge in ziak kan ti chuanin Malvinos son Argentinas ti kha a in ziak kul me chu mi om zia chu Falkland hi Argentina ta ni ti khanin banner khan an ziaka kha thila kha UK lampanga thunei tu ten an hmu rualin an ngenga chhun tatlat maya a rangin FIFA hnen a khan an zual ko ngal ta chu chuka chu meipo chu alanilwa BBC the interface chuanin heading a ti hianin a chu ngal tarup maya kan chiar nge UK says Falkland Iceland definitely ours after Argentina's banner ti in BBC the interface chuanin heading a khan manghala chu miom zia chu Falkland Iceland hi kan ramani tin UK lampang hianin thu chua kha an ron nei vele hal boka kan hriat theu ang khanin Argentina lamin England hi 2-1 in an hne nu khan players chen khatin Las Malvinos son Argentinas Falkland hi Argentina tani ti inziak menar anzara hei hianin soisen na le thupui thar kha a chok chuak na sa em ani ti chuanin UK Sarkar Downing Street le UK Sarkar ho tu te chuan Falkland Iceland chu British ram ani zia annem nge thar le Prime Minister Keir Starmer ayo thu soi tu chuan World Cup hi kan ta ni lo theya ma se Falkland Iceland ero kan ta ni chiang alom tin soi vele ngal boka Falkland Iceland Sarkar le UK ho tu te chuan sport le politics chu kal kop tu rani lo thu an soi vele ngal boka FIFA hian shremna sangson pengei se ti kha an du hle boka ni ti chuanin sangni somni pali khan Spain players Morata le Rodri te po khanin capital is Spanish tian awak awangin UEFA lam khan game khat khel thailo turin an lo hrem ve to boka hemi ang chi hen Argentina players te po hi hrem ve ngei kha an phut ve tlat boka ni ti chuanin Falkland Iceland hi kum sang kha zakwa somriat pani atang to khan Britain le Argentina in kara buaina thleng to ania kum sang ni som pathuma vote an lak tum point heta hian heta cheng ni puita chuanin za som kwa pakwa ai tamma chuanin UK hnuai om chun zoma kha an thlang nga ta kha ani ta ti chuanin Falkland Iceland hi South Atlantic om thliar kar ania kan soiton ang khanin kumsang ka zakwa somriat pani khanin he thliar karin chu hian Britain le Argentina te hi an lo in ton sa to Britain hian ne na khan changjok ta tun thleng hianin he thliar kar hi Britain thun hnuai al om ranga ma se Argentina hian an rambil anga in an la chu ve reng thung football match po an players te hian an ramtana an claims lantirnan banner an lek chuak ta ni ti kha kan soi vele sim tiang UK lamina FIFA nena Argentina players train khat te shrem tura an ngen na hi hlotling ni kha chuanin finalist Spain nena ma chon huna hian Argentina hianin players train khat hi chu a chhor thailo mai thaya ma se chu thu chiang kha alom chuang lawa FIFA hian Argentina players hi a shrem nge ni kha chuanin final hian atuar tu tur chu Argentina ani ti lakan soi sual tam lutuk lo mai thai ni po chu ni thai tho poka ni lo thai tho boka eng po chu ni ta sela thu thar om vela an ron update le watang